Zanriah ei laiin Rothuang pu a chuan, Taia, vawiin lamah Lal inah khan chuang kai a, inkhawhlui lam chanchin kan sawi nual a, engtia hma han lak ngei tum tiin a zawt a. Rothuanga chuan a mitthla ah a nu leh a farnu hmu rauh rauh chung chuan, Ka hre mai lo. Mahse rang taka chet leh a rem rem thah ringawt chu thil dik a ni pawhin ka hre lem lo a. Tin khawtlang mipui phei chuanin min huatna an neih lo bakah ka pawi engmah an sawi lo, a tih chuan a pu chu a lo bu nghauh nghauh a. A pu chuan, A dik khawp mai. Ni e, phuba chu la ngei la, marawh chu pawi sawi lo chu tawrh tir lo a tha ngai. Thil pakhat i hriat tur a awm a, chu chu kan lal leh upa ho pawhin an ngaih pawimawh ber a ni a. I phuba lakna hian kan khawtlang hi a ti ralmuang lo thei dawnin a hria. Chu chu engtia han tih tur nge hre mai bik lo ni, a han ti a. Rothuanga chu a kham nghal a. Keipawh chu chu ka rilru tibuaitu pakhat a ni reng a ni. Phuba la lo hianin ka awm thei dawn lo tih chu nangni pawhin in hria ang a. Mahse chu ka phuba lakna avanga he khawtlangin a tawrh phah leh a ral thit phah chu ka tan a inthlahrun awm bakah A duh pawh ka duh hauh lo, a han ti a. A pu chuan, Kan lal leh upa ho pawhin i rilru tur awm ang chu an hrethiam khawp mai a. A bik takin kan lalpa phei chuan engtiang pawhin phuba chu la ta mah la. I lo chin a ta deuh a nih pawhin pawi tihna nei hauh lo. Mahse upa hoin kan khawtlang a nghawng dan tur an han ngaihtuahin an ngai ngam lo a ni ber mai. A upa te thu ka la lal ber han awm tlat kha a dik ber bawk si lo. A khawlh ang reng viau mai, a ti leh charh charh a. Rothuanga chu lehkhapuiah a ding vang vang a. A pu thusawi engkim a hriat phak vek avangin a melh ngai a melh vang vang a. Eng pawh ti dawn ila, thisen chu a luang lo thei dawn lo a. Nang a nih engtia han tih chi nge ni a hriat tiin a pu chu a han rawn a. A pu chuan, Ka tupa hi nia, phuba chu i la ngei tur a ni. Mite hmuhsit leh an nawm an maka min diriam tur chu ka rem ti thei lo. A ralmuan loh pha ni leh kan nih nih kan ni tlang mai tur lah ni. Chumi avanga awm a nuam ta lo ni leh kan pemsan daih anga ni mai lo, a lo ti ram hmak a. A pu thusawi chuan Rothuama chu a ti thlamuang hle a. Mahse chutih rualin ama vanga a pu te chhung leh zelina an tawrh chu rem ti hauh lo. A tul a nih leh Amah zawk chu khaw dangah pawh a pem mai tur zawk niin a hria a ni. Leng len ar a rawn khuang al al a, Rothuanga chu leng turin a chhuak ve ta nghal a. A thian Pawkunga te in lam chu pan hmasain a pu nen an titihna chu a ngaihtuah rauh rauh a. Kunga te in a thlen chuan Zawlbuk lama a lo chhuah hman avangin a kal tumna lam chu a pan leh ta nghal a. Khawlai naupang pawn to hnenah chuan a kal tumna in neitu hming chu sawiin, An inawmna lai a han zawt a, an hrilh hnu chuanin muang changin a kal ta zel a. An hrilhna in a thlen dawn chuan hmeichhe ang hlawih hlawih thawm a hriat avangin pawnah chuan a ding ta ran mai a. Nutling zet aw hi chhum lo chat lo chuan a ang buan buan mai a. Rothuama chuan an boruak chhiat lai a nih ringin lenna chi pawh niin a hre ta lo va. Kir leh mai a tum lai tak chuan hmeichhe pakhat hi tui um nen a rawn chhuak ta chat chat a. Rothuama chuan tunge nih chu hre nghal mai lo mah se, chu hmeichhia chu a tap ngei niin a hria. Inchhung lama ang thawm chu a la reh chhung lo va. Rothuama dinna zawn a rawn thlen chuan Rami ngei a ni tih hre thei ta. Ramin Rothuama lo ding reng a hmuh chuan Rothuama chu a kuah nghal chawt a. Tap ri ngam si lovin a insut hlawp hlawp mai a ni. Rothuama chuan, Engti zia nge ni ta? E khai, helaiah zawng min min hmu palh ang. Insum rawh insum rawh a han ti a. Rami chuan Rothuama kuahna chu thlahin tap thuau hian, Tui min chawipui rawh aw, keimah chuan ka kal ngam lo vang a han ti a. Rothuama chuan, Aw le a ti a. Tuikhur lamah chuan inbe lem loin an inzui hnak hnak a. Tuikhur an thlen chuan Rothuama chuan, Enge thil awmzia min hrilh teh le? a han ti a. Rami lungchhia chu rei fe a ngawi vang vang a, chutah ṭah chhuak ṭeuh chung hian, Kan khua min dah leh khan ka nu chu a thi zingah lo tel ve a, a han ti a. A sawi zawng pawh chuan a ṭap lo chauh a ni mai. Tichuan tuna ka awmna te hianin min rawn hruai ta a ni. Ka nu chhungte an ni a, an pa hi Thai boy a nia. Kawmtir atangin an nu hianin hau lo zan a nei ka hre lo. Kei pawh englai pawhin min hau a ni mai. Chaw pawh ka ei puar ngam ngai lo. An pa hian hun remchang a hmuh chuanin min beisei thin bawk a. Mahse ka awmna a la rei lo avangin hun remchang erawh a hmu ngai meuh lo zawk a ni. Ka nu ka ngai, ka ngai tak zet a ni. Nu, ka va han ngai tak che em? tiin lungchhe takin a tap ta hlawp hlawp mai a. Rothunga chuan a leinat tak zet mai. Mahse han hnem dan vak a thiam si lo. Ngawi rengin Rami tap lai chu a lo en reng a. A thinlunga erawh a khawngaihna a nep chhuang lo. A ngaihtuahna a vak thui tak zet mai. Rami lah vawi tam ṭah hlawp hlawp lo chak tawh ṭhin leh insum hram hram ṭhin a ni bawk a. Tun tum zet chu a tap nasa ngei mai. Rothruama chuan a va pawi ve aw, mahse lungngai suh. An ni pawh chutiang reng an ni bik lovang chu, an ti a. Mahse Rami chuan, Ni lo, ka nu ka ngai ni. Kan khua ka ngai ni. Khawngaih takin kan khua min hruai hawng leh rawh, tiin a ngen a. Rothruama chuan, I nu a awm tawh bawk si lo chuan engtin nge i awm chuan ang? a han ti a. Engtin pawn ka awm mai ang. Hetah chuan ka awm thei lo. Heta awm reng ai chuanin thih daih ka duh zawk. Khawngaih takin min hruai kir leh hram rawh, a ti ngawih ngawih a. Rothruama rilru pawh a buai ta nak mai. Hruai kir ngawt pawh ni se engtin mah amah mai chuan a awm thei a ring si lo. Mahse tuna a sawi anga a awmna te an sual si chuan a intihhlum duh tak tak mai te pawh a ring hlel lo. Tunang zan khawtimah hmeichhia tuichawi tura han tirh ngawt mai pawh chu hriatthiam har tak a ni. Chu chuan dawt a sawi lo tih leh a awmna nu mizia leh nihna chu a tilang chiang hlein a hria. An khuan a nana zawng, a tua te pawh a hnial sa leh ngam tlak tak vek an ni dawn a. Helai hmun ai ngawt zawngin a tan chuan a la nuam tho tho ang le. Tin a nu leh pa te lu nghahna a ni bawk a, engtin nge a khawsak ang tih phei chu a ngaihtuah ngam lo. Mahse helai hmunah pawh a dinhmun chu a la chhe zawk mah ni si a. Rochhuanga chuanin thawk a han la hak a, a rilru buai tak zet a ni. A nu lah anmahni vang liau liauin a thi a ni a. He nula fahrah tak mai leh dinhmun chhe lutuka ding mek hi engmaw tak tihsak chu a bain a inhre si. Mahse tih tur pawimawh vawr tawp tuma dan theih rual loh tih tur a nei bawk si. Nge, he nu hi he nu hi chu ngaihsak hman lovah a inngai mai zawk dawn. Rothruama chuan, Engpawh ni se, keipawh tih tur pawimawh tak mai ti turin kan khua ka kir leh lawk a ngai a. Chu Mizoah ka rawn let leh hun chu min lo nghak la, tichuan i duh ang chuan ka hruai kir ang che. Mahse tuna i awmna te lakah a mawh ka phur lo ang a, i khawsak zel dan tur pawh ngaihtuah pui ngaihna che ka hre bik hauh lo nia, an ti a. Rami chuan, Ni lo, khawngaih takin i haw hmain min hruai kir hmasa hram rawh, a ti ta tlat mai a. Dik tak chuan Roṭhuama an khua a haw chuan a rawn let leh a ring tawh lo ni. Tin rawn let leh pawh ni se a lo tlai lutuk hman tawh mai thei a, chin hriat a ni si lo. Ngen tak tein Roṭhuama chu a ngen ngawih ngawih mai ni. Ka tih tur hi pawimawh lutuk a, tih khawtlai chi ni lo a ni. Rei a ni dawn lova, ka rawn kir leh ngei ngei ang tih ka tiam a che. Roṭhuaman an tih ngial pawhin Rami chuan, Ai ni lo. Ni khat lek pawh hi ka tan chuanin a rei lutuk a ni. Khawngaih takin aw, a ti mawlh mawlh mai a. Roṭhuama chuan, Rei a ni lovang. Chumi chhung chauh te chu lo tuar leh hram hram rawh, a han ti ṭhin a. Rami chuan, I rualin inkhuaah chuan min hruai ve mai rawh. Inkhua atangin i remchan hun hunah kan khuaah chuanin min dah leh mai dawn nia. Zan khat pawh ka awm thei tawh lo ni. I nu leh farnu pawh ka hmuh leh theihna remchang a ni dawn asin, a ti leh ta zel a. Mahse Rothuma chuan, Ni lo ve, ka hruai thei lo che. A rem rih lo ni kan khuaah chuan, a ti tlat thung a. Ti rawh, kan rei lutuk chuan an lo thinrim palh ang, tiin tui chu thal sak a. Mahse Rami chuan, Ai, ka haw duh tawh lo. Kha inchhungah khanin ka lut tawh dawn lo, a ti ta tlat mai a. Rothruanga chuan, Puitling taka awm tum hram rawh. Khawiah ngei awm chuan ang, a tih chuan Rami chuan tap pur chungin, I awmna, chu chu thei lo chuanin min ngaihtuah suh. Ka awm dan tur chu ka inngaihtuah mai ang, a ti ta par mai a. Rothruanga chu buai tak zet a ni. Chutiang ngawt a ni thei nang, a han ti leh a. A tawng zawm leh hma chuan, Min ngaihtuah suh. Min tanpui thei lo chuanin min runtu ral i ni a. Ka nu pawh nangmahni thah ngei a ni. Kei pawhin min that ve nghal law law mai rawh. Tunah hian a ti ta mai. Roṭhuama rilru hah chu a lo thaw hawk mai a. Kha in a luh leh ai chuan thih ka duh zawk. Ka tan chuanin nawm pawh a nuam daih zawk ang. Min hawsan mai rawh, ṭap chungin a han ti leh a. Roṭhuama chuan a pu a han ngaihtuah chhuak thut a, an intih dan a hre tak ang. Ani leh chutia i tih tlat chuan ka pu te inah ka hruai hawng phawt mai ang che. An in a rel dan dan in rel mai teh se, a ti ta nge nge a. Tichuan tui pawh chawi ta chuang loh chuan an inzui hawng leh ta hnak hnak a. In an thlen chuan a pu te chhungkua chuan mak ti tak mai hian an lo en hau mai a. Roṭhuanga chuan in thil awmzia a tir atang chuan a han sawi zung zung a. Chutia thil awmzia an han hriat chuan mak pawh an ti a, Rami chu an lainat kher a mai. Roṭhuanga chuan Chutiang teh nuaih chu ni vangin tih ngaihna ka hre lo a, ani a haw duh tawh bawk si lo. I rel dan dana i rel turin ka rawn hruai lut tawp mai ni, a han ti a. A pu chuan a aw a han thian kharh kharh a, Chutiang mihring chu maw an lo nih hrep a, lungngai hauh suh. I duh lohnakah chuan i awm tawh tawp lo vang. Keimah ngei hi va kalin ka va hau ang e, zak thei lo mai mai chuan I thawmhnaw pawh ka rawn la vek ang, a ti then mai a. Rami lawm lutuk chu lungchhe takin a insut hliam hliam mai a ni. Roṭhuama pi chuan, A em em ṭhin bawk a che. Chutia mi chhungkaw kara pachang meuh inrawlh tur pawh a ni lo. Keimah ka va kal zawk ang. Kan hrilh hma lo phei chuanin an ngaihte pawh a ṭha nang. Keimah ka va kal ang e, a lo ti vat a. Tichuan a chhuak zui ta nghal a. Roṭhuama pu chuan Rami chu a en ṭhin a. Tichuan Mami, chhungte i nei tawh miah lo tihna maw? a han ti ṭha leh a. Rami chuan a lu a lo bu nghauh a. Roṭhuama chu melhin, ani lah chuanin a silai a lo hruksan daih tawh a. Roṭhuama pu chuan, Chutiang ai chhungte tumah an awm tawh bawk si lo chuan inkhaw lamah pawh haw la i tan nun a harsa hle dawn tih a hriat reng a. Chuvangin kan inah te hian i awm duh nih phawt chuan inhlahrung reng reng suh aw, a han ti leh a. Rami chuan a chhang lo. Roṭhuama chuan an thusawi chu ngaithla awm pawhin a lang lo a. Ama buai buai chuan a buai mawp mawp mai a ni. Lianmawi chuan, Kan inah lo awm ve daih rawh. I awmna nusa chu khaw khat sawi tling ve hat a nia. An pa zawk chu nia ka ngei. Chutiang rilru ten awm a lo pu chu ka rin phak bak a ni, a lo ti ve a. Chutih lai chuan Rothuampi a lo lut ve chiah a. Rami thawmhnaw chu a rawn pawm lut am bawk a. Rothuama pu chuan, Engtin nge an lo tih? Buaina te i va tawk hlawm em lo maw? a lo ti vat a. Rothunga pi chuan, Tawk hran lo ve, mi phei chu an lo an khum nasa mai a, mahse an zia te chu tlang hriat a nia, engah ka laksak duh lem lo nih kha, tiin takchhap lam a pan nghal a. Rothunga pu chuan, Chutia harsatna te a siam loh zawngin a that chu, a mut te pawh mu hmai la tha ang zanin chu, tih leh thaw rual nghal a. Lehkhapuia a zun rik tur tur lai chuan Rothunga chu a chhuak ve nghal thur a. A pu zung zo chu zawi deuh hlek hian, Ka pu, naktuk chu kan dam ang a, kan khua chu ka va tlawh lawk ang e, a han ti a. A pu chuan, A tha lawm, va fimkhur hle la, i hnai rawh i puitlin ngei ka beisei. Tin, a theih chuan va cham rei loh la, hei hna dang i neih hi. Kan inah te a awm duh, kan inah te a awm duh nih chuan thu hran a nia, a lo ti leh a. Rochhuanga chuan, Ka rei vakin ka ring lo. Ka rei ta deuh a nih chuan ka rawn kir tawh dawn lo ah in lo ngai dawn nia. Rami hi chu hetah a awm duh ka ring teh chiah lo a, a duh nih leh a tha ni mai a. Midang erawh tumah ka kal tur thu hi ka hrilh lem dawn lo a, a tih chuan a pu chu a lo bu nghauh nghauh a. A tuk khu a lo var chuan hma takah Rochhuanga chu tho a. A sahmimah chuan a chem tum leh chawfun lian tha tawk tak a dah a. A silai puiin a chhuak ta vang vang a. Khaw en laia khaw luh a rem dawn lo vangin hmanhmawh taka kal ngaiin a hre lo bawk a. Tichuan hahdam takin a kal ta a. A tirah chuan han kal muang ve deuh mah se a helhhawlh deuh nen a hriat loh karin a lo kal chak leh fe tawh thin a. A hriat chhuah rulin an pen zawi leh a. Chutiang reng reng chuanin a kal a. A mitthla a nu leh a farnu bawk an lo lang leh thin a. Tin, an in te pawh a mitthla a rawn lang zut zut mai a ni. A pute khawram chin a pel dawn hnai tawh a. A nu leh a farnuin tawhsual an tawhna hmun a thlen chuan a diar phelh meuhin a ding a. Rilru na takin a tawhsual tawhna hnu hma te chu a thlir vawng vawng a. Ama hriat tham lek hian thlamuang takin chawl ang che u. Thlabar a siamtu che u pawh a nuamsa rei tawh dawn bik lo e, a han ti sap sap a. Chulai hmunah chuan rei ngial a ding a. A thinlunga lungchhiatna chu a thinurnain a rawn thlak a. Hachang thial rap rap chung chuan chulai hmun chu a kalsan ta a. A mitthla an lalpa leh a fanu chhing mami an lo lang nghal a. Lo ngai tak ro khai. In pawi kan sawi lo nen min ti thin ur ta si a. A pawi dawn mang tak e, a ti vawt raih mai. Tichuan an khawhlui leh a pute khaw ram inruihna sakei lui chu thleng leh ta a. Chutah chuan muang changin a chawfun te chu a han ei a. Rei mawi tawk a chawlh vang vang hnu chuan a kal chhunzawm leh ta. An khawhlui ram chin a nih tawh vangin fimkhur pawh a ngai ta hle mai. A chhan chu tu mai namah chu hmu lo se a duh vang a ni. Thawm nei lo thei ang berin a kal zel a. Chutia fimkhur ruang reng taka a kal zel lai chuan sakei hnu la thar lam tak mai a hmu ta tlat mai. Rothuama chuan uluk leh chiang zawk hian a han en chiang a. A la thar hle avangin a fimkhur leh zual a ngai ta. A mitthla chhing mami lo lang nghal a, chu a hniak hmuh chu a ni ngem tih pawh hriat a ni lo a. Ni pawh ni se, ni lo pawh ni se fimkhur elkhena a kal loh chuan a chan a chhe dawn tih a inhre chiang hle a ni. Mahse vanneihthlak takin eng em a tawk ta lo a. Tlai ni tlak dawn suar suarah an khawhlui kawt chhuah lungdawh chu a thleng ta a. Ni tla tur eng mawi tak mai chuan a lung a ti leng ang mai. Kawt chhuah chuan eng lai pawha mi lo kal thut thei an nih avangin a piah deuhah chuan a insawn ta a. Kawngah pawh awm lovin kawng atanga hla deuh takah hnim buk hnuaiah chuan a tawm ta a. Chulai hmunah chuan khua a nghak thim ang a. Tichuan zan thimah pawh mi mut reh hnuai che turin chulai hmunah chuan a thu ta ngar ngar a. A rilruah rami a rawn lut ve leh ta mauh mai. Chu mi tum tluka khua a thim har chu Rothuanga chuan a hre ngai lo. A zat hian a za cheng mai a. Mahse puitling taka insum hram hram leh dawhtheihna nun neih chu pasal tha zia a nih miau vangin Rothuanga chuan helhhawlh tak chung pawhin a dawh hram hram a. Sa leh ral hmaah tun ang reng reng a dawh thei leh insum harsa tih hi a la hre ngai lo ni. Hre em em ni awm tak hian muang changin ni chu kawlah a tla pil riai riai a. Ni ber a tlak takah chuan chhur a awm ta lo ve tih ni awm fahran hian zan lama chawzawng chi leh aw chhuah chi ho chuan inthawm an rawn nei tan nghal pang mai a. Kei tak emaw intiin an inthlahrung lo zek leh nghal hlawm a. Unau hmel haih vel a ni chho tan a, sava chi hrang hrang zanriak tur ho chuan riahna buk inchuh ni awm takin an inbeng berek nawk nawk hlawm a. Chung thil chuan Rothuama rilru erawh a la peng zo lo. Khua a tlai telh telh a. Thim thil tih theihna chu a chapo ve tulh tulh bawk a. Chung zawng zawng theihnghilh thak chuan engtin chiah nge ka chet ang tih ngaihtuahin Rothuama rilru chu a lo insual buai hle thung a ni. Khawthim chuan intithu takin ro a rawn rel tan a. Mualtin, tlangtin leh ruamtin chu a thim tan ta ruai ruai mai. Thente tan chuan hun duhawm leh lengi runa kai nghakhlel val tam tak tan chuan chu khaw thim chu a va duhawm dawn tehlul em. Mahse, he khawvelah hian tumah kan thuhmun ngai lo vang hian thente tan chuanin chu zan rawn thim leh ta pawh chuan ngaihno beina reng a nei lo ta ve ang. Mahse, he khawvelah hian tumah kan thuhmun ngai lo vang hian thente tan chuan chu zan rawn thim leh ta pawh chuan ngaihno beina reng a nei lo ta ve ang. Rothuma insum theihna chuanin a huang chin a pel ta tlat mai. Amah pawhin mak a inti a, a inhrethiam lo. Chulai hmun reh leh khawhar taka suang tawhna kawm chu a thei tawh lo a. Thisen a tuihal phuba lak duhna thinlung chuan chu a tawmna hmun atang chuan a nam chhuak ta ni ber mai. A la hun lo tih chu hria. Mahse, khung be ang maia tawm ngawt ngawt ringawt chu a tlin tawh ngang si lo a. A tan a pawi thei ni tih pawh a hei lo. Mahse, pawi a ti phal tawh ngang lo a. Chu a khua, a khua nih ve phal tawh lo a um chhuaktu an lal hmachhawn chu He khawvela a thil chak ber a ni tawh tlat a ni. Thih phah ta mah se a pawi a ti ther te tawh lo ni. Tichuan thihna kawr ruam nge phuba lakna tlang sang a zawh dawn pawh inhrethiam tawh lovin Rothunga chu a tawmna atangin chengrang nen a rawn pen chhuak ta. A tan thih leh damin kawng ro a su tawh lo a, phuba lak duhna rilru chauh chuanin a bual at a. Mahse rilru buai zawng a la ni lo na meuh mai. Chu chu ral khata meichher eng a hmuh avanga a bih ruk leh zawkna chuan a ti chiang khawp mai. Mahse hlauh awm a ni lo tih a hriat avangin reilotea a rawn pen chhuak leh thuai a. Hma lam panin chu thinlung sahal chu a saipui kal ta nguah nguah mai ni. Mual chuan Lalpa chu thawveng tak mai hian lehkapuiah a hawi lar lar a. Rothruama te thian dun vanga a rilru hahna leh chu mi avanga a mut thei ngai lohna te chu mangchhia ang maiin a bo zo ta bawk a. Chuvangin eng helh tur leh han vei teh ren run tur a nei tawh lo. Liankima ber lah a thuhnuaiah dahin tunah chuan a makpa a lo ni ta bawk si a. A mualphona chu Liankima mualphona a ni ve vek tawh tih a hei reng reng lo. Reiloteah tu a la neih ngei dawn a. Chutih hunah phei chuan thlamuang takin he khawvel leh a lalna khua chu thlamuang takin a chhuahsan thei tawh ang. Tuman an chhungkaw thuruk chu an rawn her chhuak ngai dawn lo a, a fanu pawhin lungmuang takin a dam chhung hun a hmang ve thei tawh dawn a ni. Mahse, chu a duhthusam leh a suang tuahna te chuanin a tak ram an thleng zo dawn em tih erawh mihring ve tho a nih vangin a hre bik aw zawng lo. Mahse lal a nih miau vangin A hriat theih chinah a duh loh dan anga thil a kal a la hriat miau loh vangin a ngaih chu a tha tak zet thung a ni. Lenglen ar a rawn khuang chiah chiah a, mual chuan khaw tlangval zawng zawng deuh thaw chu Zawlbuk lam panin an kal fai duak a. Zawlbukah chuan an duh duh sawiin a then an inbuan fiam a. Valupa leh pasal tha ten Renglung khua an run dan leh an chet dan te sawiin an hmai pawh a uang kher mai. Tin Rothuma huaisen zia leh chutia chin hriat loha a han thi ringawt mai an ui zia chu hahip in an sawi hlawm a. A chanchin chhuang tak leh ngaihnawm takin an sawi mek a ni tih hre hauh lovin Rothuma chuan khua a rawn dai lut ve mek a. Khawlaiah chuan naupang an lo pawn to sap sap avangin a khaw hlui chu a ralmuan lai tak a nih a ringhlel lo ni. Mahsela. Fimkhur thu hla khawlaiah chuan a kal duh miah lo a, daipawn deuh hret zelah helin an in tlawh hmasak ber a rilruk a ni. An inzawn a thlen chuan an in chu a lo la ding awn liai a, luahlumtu awm lo tih hriat tak hian chu in chu a thim riai a, khawhar taka chawke hram karh karh tih mai loh chu chu in atang chuan thawm dang hriat tur engmah awm lo a ni. A mitthla a nu leh a farnu hlim taka an inbe lai te chu a rawn lang er er a. Rochhunga chuan rilru na ngawih ngawih in an in atanga chawke khawhar taka rawn hram karh karh chu a ngaithla ta a. A hriat loh karin a biangah chuan mittui a rawn dir ta zung zung a. Dan tum teh mahse a bianga mittui luang chuan kir zai an rel si lo ni. Rochhunga chuan hlim tak leh thlamuanga kan lawi ve na thin run chuan luahlumtu a vai zo ta maw? Lung hi a va han awi lo lu lai ngai em? a ti vawng vawng mai a. An in chu luh chhin a chak ta mauh mai. Meichher a chhit ngam a ni dawn lo tih a hria. Mahse vawi khat tal luh leh ngei a duh ta tlat mai. Tichuan thim thamah chuan an in chu a hnaih hret hret a. Kawmchar atang chuan helin tuma hmuh loh chuan a lut ta. Mahse a thim ngang mai. Eng han chhuah chi zia zang a ni si lo. Kumkhua a lo talna leh seilenna a ni bawk a, eng ang pawhin thim mah se, chu inchhungah kher chuan a buai lo kher mai le. A mitthlain thil awmna tur leh chu mi kha mi chu a awm a ni tih a hre fai vek a, thimah pawh a buai eih lo reng reng a ni. Tichuan an bung bel leh an thawmhnaw khaina chu tuma hriat lohin a chul ruai ruai a, khum te, rap chung te, Banglaia thil thiah zawng zawng leh an tap chak te chu a chul kual nasa hle a, engmah chu a theihnghilh lo a ni ber mai. Khumah chuan a han thu hnawk mai a, a mitthla a nu leh a farnu a rawn lang nghal a, Ka nu, i fapa ka lo hawng asin. Khawiah nge maw i nawm zawh thak le? Engati nge tumah reng rengin min chhan tak loh? Mahni chauha engkim hmachhawn turin maw min hnutchhiah le? a ti sap sap a. Lenghawn ar a rawn khuang chiah chiah a, Rothuama chuanin chet sawn zai reng a rel lo. Chutiang chuan rei tak a thu kun ngawih ngawih a. Mahse zanlai ar a rawn khuan leh meuh chuan a hma bak hlen turin a rawn tho chhuak ta. An in atang chuanin thawm dim takin a chhuak a, khawlaiah chuan a han hawi kual a. Tumah meng an awm tawh lo niin a hria. Tichuan Lal in lam pan chuan a chho ta a. Lal kawt zawn a thlen chuan a han ding khawmuang leh zawk a. A mitthla ah a nu leh a farnu ruang a rawn lan leh tak avang chuan a inhum ruh nasa kher mai. Lal in chu muang changin a pan chhat chhat a. Thawm a han ngaithla a. Tui taka muhil hnar suk suk thawm bak hriat tur a nei lo. Tichuan luhna tur remchang a zawng ta nghal a. Rei zawn ngai lovin a hmu thuai a. Tah chuan lutin thawm dim takin a che ta. Lal silai tunna leh a chempui thianna thin chu a lo hriat than tawh hnu a nih avangin buai miah lovin a dah bo nghal a. Chhingmami a awm leh awm loh a han enfiah leh hmasa te te a. Chutah a awm lo a ni tih a hriat hnu chuan Lalkhum lam chu a pan ta cher cher mai ni. Lalnupa chu an lo mu hnar suk suk a. Rothuama chuan Lalnu nghawngah chuan eng khaw sawi set set lovin a han sat nghek mai a. A nghawng chu a bung chiang kher mai. An Lalpa rui lutuk mu chu a rawn meng phar nasa hle mai a. Rothuama chuan a lo nui suk a. Lalin Rothuama hmel a hmuh rual chuan ral ral tih a han au chhuah nghek mai a tum a. Mahse chu chu Rothuama lo rin dan sa anih avangin a ka zawnah tak chuan a chempui thisen kai hnuang mai chu a han lek ta. Lal chu a au lo chiang kher mai. Rothuama chuan, Nang lal zawm, tunah khan i nupui lu ka la chhiah tih i hria. I lu hi engtikah nge ka lak ve ang tih ka inngaihtuah mek a ni, a han ti vawt raih mai a. Lal chu a meng phawk nasa ngei mai. A bula a nupui mu, a taksa leh a lu inzawm tawh lo chu a han melh thin a. Hlauhna leh manganna chu hai rual lovin a mitah chuan a rawn lang chhuak a ni. Aw khur dar dar hian, Eng ei duh? a rawn ti tham thuak a. Rothruanga chuanin lo nuih elin, Ka duh min zawt maw? Phuba, phuba ka duh, a ti thawm sat mai. Lal chu a sai hlawk hlawk mai a. Khawngaihin min thawh tir la, ka engkim ka peng che, a tih chuan Rothuanga chuan, I thil neih pakhat pawh hi awh leh it ka nei lo. Ka nu leh ka farnu nunna kha min pe let thei ngem, a han ti chang rawt mai a. A tawng chu a ring loh nain a chiang a. A hlauhawm em em tlat si ni. Lal chuan lu thin pahin, Inrem ka duh e. Ka khaw pasal tha leh tlawm ngai ber. Tuma tluk rual lo i ni a. Khawngaihin ka chungah zah ngai rawh a han ti tawk tawk a. Rothuama chuan, Zah chu ka ngai rih a. I la thi loh chu nih hi mawle a han ti a. Lal chuan a chil a lem khalh khalh mai. Rothuama chuan a chempui Lal chaldar a dah pah chuan, Kei leh ka chhungte hianin i eng pawi nge kan sawi? a han ti a. Lal chuan inchhan ngaihna reng a hre lo. Rothuama vek chuan, Ka thihna tur khawpa i laka tihsual ka neih chuan tun hi a sawi hun lai a ni e, a lo ti chhum leh chhak a. Lal chuan aw khur dur dur chung hian, Ka pawi engmah i sawi ka hre lo. Min pem chhuahsan ta mai hi ka ui em em zawk che u asin, a han ti a. Chu chu a hriat rual chuan Rothuama chu a lo nui suk a. Chuti maw Lalzawm, kei leh ka chhungte chu i lo ui ve maw? Tu falu bawkin nge awi ta ang le? Tih pahin a nupui ruang chu a han sat leh ngheng mai a. Rothuama mita thinurna chu a rapthlak tak zet a. Lal chu awlsam tak leh nuamsa taka a thih a phal reng reng lo. Lal chu awlsam tak leh nuamsa taka a thih a phal reng reng lo leh nghal a. Chu mi tum tluka zan hrehawm leh lungchhiat thlak chu mual chuan khaw lal tan chuan a awm a awm leh theih pawh a rinawm ta lo ni. Mual chuan khaw lal chuan, Min nun lul rawh, ka neih zawng zawng zat ve ka pe ang che, a han ti khur dur dur mai a. Mahsela, Rothuama chuanin tham lo zeta lo nuih pahin, I neih zawng zawng i fanu nunna, i nupui nunna leh i nunna nen lam hianin ka la fai vek dawn. Naktuk khawvar hi tuman in hmu dawn lo tih hriang che, tiin a bula puan hlap chu a la nghal a. Lal mitmengah chuan beiseina chhe te mah a awm lo tih tur khawp a ni. Roṭhuama chuan a silai kawmin Lal khur hlawk hlawk luah chuan an chhu ta bur mai a, a meng pual rang nasa kher mai. Reilo tea engmah a hre zui ta lo. Roṭhuanga chuan puan hlap chu a pawt thler a, Lal ka hnawh nan chuan a hmang zui ta nghal a. Hnam valain Lal kut pahnih chu a hnung khirh bawk a, khum atang chuan a han tlawh lir thla hlawl mai a. Roṭhuanga chuan inchil chhak thawt pah hian, Thih chak ngawih ngawih in ka siam dawn che, a ti chhum hmak mai. Rochhunga chu inchhungah chuan a vei tawn sek a, a rilrua a thianpa Liankima leh a nupui Chhingmami an lo lang nghal a. Chhingmami chu thah ngei a tum a, chutih rualin a thianpa chuan engtin nge ngaih ang tih a ngaihtuah nasa hle a, chu chuan a rilru a ti buai ve tlat mai. Khum aiah chuan thuin a han inngaihtuah vang vang a. Tunang zan reiah hian Chhingmami chu a pasal bulah a mu ang nge? Ramhnuaiah saseh tur zawngin a thang mek ang tih pawh ngaihtuah tham tak a ni. A thil tum hi zan khat thil thua a tihhlawhtlin nghal vek loh chuan a tan hna a harsa ting dawn tih lah a hre chiang si a. Muang changin a thutna atang chuan a han tho a. A thianpa te in lam pan phawt mai chu tha bera hriat avangin a chhuak ta a. Liankima tein a thlen chuan pawnah thawm ngai changin a han ding vang vang a, an mu reh vek tawh nia a hriat avang chuan engtia han luh chi nge niang tih a han ngaihtuah leh rih a, a tih dan tur tha ber hriat a har a ti hle a ni. Chutia rei ngial a inngaihtuah hnu pawh chuan pangngai thei ang ber a luh phawt a, chutah a tul dan ang zela chet lak tawp mai chu tha berin a hre ta. Tichuan a thinlunga a thinrimna te chu a hmela a lan chhuah loh nan pangngai taka awm tumin Liankima te luhka rah a rual nghal ta a. Mahse chutia luhka a rah rual chiah chuan thawm a hre ta tlat mai. Chu a thawm hriatna lam chu a han hawi nghal vat a. Mahse tumah a hmu hauh lo. A bengchhe ri mai mai em ni? Ni lo, thawm a hre ngei a ni. Chutiang zanrea thawm a han nei chu fiah hmasa ka duh ta tlat mai. Tichuan a thawm hriatna lamah chuan dim tak leh fimkhur takin a kal ta nghal a. Thui pawh kal hma chuan a piah deuh hnim buk che leh laih thin chu hmu ta. Mihring nge nih sa hriat tuma a pan hnaih dawn lai tak chuan chulai hmun atang chuan chhingmami rawn chhuak chu a hmu ta thut mai le. Roṭhuama chu a thu tlum zawk a. Chhingmami chuan ngaihṭha tak hian a awmna lam chu a rawn pan hnai zel a. Roṭhuama awmna zawn a rawn thlen chuan a ding ta tlat mai. A hnar chuan inthisen rim a hria tih hriat tak hian a hnar a han len ruai ruai a. A nu thisen Roṭhuama'n a kai rim nge kha a hre ta chat mai le. Roṭhuama tawmna hnim buk zawn chuanin a mit a la nghal chat reng a. Mahse zan thim a nih avangin enge awm tunge tawm tih erawh hriat a har hle a ni. Chhingmami hnar chuanin khaw dang a hawi thei mawlh tawh lo. Tichuan a pan hnai ta nge nge a. Mahse inring ren rawn a lo thu ro thuama chu vawi leh khatah a rawn dawk chhuak ta zawk mai. Eh pawh ti hman miah loin Chhingmami chu a rawn vai thlu tawp mai a. Ani hmeichhe awm nem na nana chu Che leh tur a awm lo. A Rothuama chuan, Nang phiangsen hi maw lo ni che a? tih pahin Chhingmami chu a pu nghal nawlh mai a. Lalin lam chu hmanhmawh takin a panpui ta a. A nu ruang awmna khumah ngei chuan nghatin chhung lamah kawngka a kalh ta hmiah mai. Lal kha a lo la harh leh lo vangin Rothuama chuanin tuiin a han theh puat puat a. A rawn harh chiang kher mai. A rawn meng phar nasa hle mai lehnghal a. Rothruama hmel a hmuh chuan a thi hlen lo chu pawi a ti vawng vawng a ni. Chutah a kut pahnih hnung khir a ni tih a hriat rualin a ka pawh engmah tawng chhuak thei lo a hnawh vek a ni tih a hre zui nghal bawk a. Rothruama chuan dim lo baksak hian a han phih tho lawp mai a. A nupui leh a fanu mutna khumah chuan nam thluin, Khale, i fanu naih chhun leh keimi ni bawk pawh ka rawn hawn sak che kha. I hmuh lai ngei hianin ka that dawn nge? A hmuh lai ngeiin nang hi ka that zawk dawn che, a han ti a. An lal chu a khur zawih zawih mai. Theih chu ni se ṭah chhuah hawm hawm emaw, rak chhuah nawk nawk emaw a chak ber mai. Roṭhuama lam hawiin a lu a thing vak vak a, a mit aṭang chuan mittui a rawn luang chhuak nghal zung zung a. Roṭhuama chuan zawi sap leh fiah tak si vawt raih hian a pawi ngawt mai tiraw. Mittui luangin kir an rel thei dawn lo a nih hi. Mahse hei hi chu i cho chu a ni miau a, i cho loh tur i cho a ni, a han ti a. Mualchuan Khawlal chuan a nupui ruang thisen nena inchiah piah nuai leh a thi nge dam tih pawh hriat loha a fanu let reng mai chu an en leh thin a. A mumang ni se a ti vawng vawng mai ni. Rothunga chuan Lal hmai bul setah chuan enin, Pawisawi lo nunna i laksak tak te hming chhal khan ka hrilh ang che. Nang hi Lal ni tlak leh dam reng tlak i ni lo. Nang leh chhungkua hi thi mang vek ula, i khua leh tuite tan hian a tha a, a him ber bawk asin, a han ti a. Lal chuan Rothua hmel pawh en ngam tawh lo. A nunna chu engtiang pawhin ngen mahse a zuahsak dawn lo tih a hre chiang ta ngei mai. Mahse a fanu nunna tal chu zuahsak hram se a va han ti tehlul em. Mahse chu pawh chu a beisei ngam tawh si lo. Rothua chuan hrui lahin Chhingmami chu a pa a tih ang bawkin a kut chu a hnung khir sak a. A ka pawh puan chhin a hnawh sak bawk a. Lal chu a han ṭham tho leh lawp mai a. Kei leh ka chhungte chunga zah ngaihna chhe te pawh i nei lo ang chiah khan ka zah ngaihna pawh i beisei lo tiraw a han ti a. Lal chu lo bu nghauh a. Roṭhuama chuan, I chunga erawh chuan zah ka ngai ang a. I fanu hmuh lai kher chuanin ka thih tir lo mai ang che. Mahse chu ai ṭha chu beisei suh ang che, tiin tap chhak lamah chuan a theh phei ta ṭhuai mai a. Engtia thih ngei duh tih pahin a nak nemah chuan a han chhuih ngheng mai a, a vial ngawlh ngawlh mai. I fanu Keimi a nih hi ka hriatna rei tawh asin. Chuti chung chuanin sawi chhuah tumna emaw i mualphona tur tawngkam hi vawi khat pawh che ka tum lo asin. Chuti chung chuan min thaina tum a, kei chang ni lo. Engmah hre ve lo ka nu leh ka farnu leh zel i that a maw? Tiin a chempui chuan a han tin ta uai mai a. Mahse a sa zawng a la sat rih em lo e. Roṭhuanga thin ur lutuk chu a khur ngat ngat mai. A hmel leh mitmeng chu mihring dam lai pawh ang lo. Kei chuanin ka ngaidam thei lo che. Mithi khua anmahni bulah ngei chuan ngaihdam chu i dil ang. An ngaihdam thei leh thei lo che chu an thu thu ni e, tiin Lalsam chu a vun kut phah bengtiat vel tal hian a han hlep chhum hmawk mai a. Chu a sam hle chu a sahmim a khung nghal a. Tui hmuna khaupui hrui inzam nuai chu zuk la a, sei tawk tak mai hian a han hrual a. Chu mi hmang chuan nghawng tawk awm map lovin lal nghawngah chuan a thlung ta a. A hrui hmawr lehlam chu khan chhukah vawrh kaiin a hmawr rawn uai thla leh chu kalkhangah a tawn bet a. Lal chu dingdi hlip tawk vel tura a dah avangin inkhai deuh rauh Chhuat rap titih deuh si leh ding mar pangai thei chiah si loh chuan a han ṭhuan a. Roṭhuama chuan, Ti hian i thih hun nghakin awm ang che, a ti a. Chhingmami awmna lam chu pansan ta. Nang a chang a sakei, a changa mihring teh hrep hian maw chaw atan ka chhungte lo hmang, a han ti a. Chhingmami ni khawhre loa let reng chu ha chang ṭhial rap rap chung chuanin a en reng a. A mitthla a nu leh a farnu chu a rawn lang iar iar a. Tumpang chala kah tuma an hlim zia te chu ngaihtuah chhuakin, Liankima nena an thi ta emaw an tih hnua an inhmuh leh tuma a nu ṭah nasat zia te a mitthla a rawn lang zut zut a. Engkhaw sawi set set lo chuan Chhingmami chu pu nawlh a, Lalin aṭang chuanin a chhuahpui ta nal nal mai a. Roṭhuanga chuan hmanhmawh takin Chhingmami chu ramhnuai lam a panpui nghal a. Thui taka kalpui hnu chuan a han keuh dawp mai a. Chu veleh Chhingmami chu a rawn harh ve chawpchilh nghal a. Hmel inhmuh chian theih ni hek lo. Chhingmami a rawn chet rual chuan a ka hnawhna chu Roṭhuanga chuan a han pawh chhuah sak nghal a. Chu veleh Chhingmami chuan hlauh hmel pawh pu chuang lo hian, Tungei ni? a rawn ti chhuak nghal a. Roṭhuanga chuan in ṭhut chilh pah hian, A chhungte i sehhlum sak kha ka ni e, a tih rual chuan Chhingmami chuan, Roṭhuam, a lo ti tuar a. Roṭhuama chuan a chhang lo. I chhungte ka seh lo. Seh duh ni la i chhungte mai ni lo. Nang lei ṭhianpa pawh hi in dam tawh hauh lovang, a lo ti chang ve rat mai le. Roṭhuama chuan aw ka hniam sat hian. Sawi tur i nei ang ang chu sawi thuai rawh. I nu leh pa te hnenah kal ve tur hian hun tam i nei tawh lo nia, a lo tih khum sak a. Rochhuanga thusawi awmzia chu a man rang kher mai. Aw khur dar dar hian, Ka nu leh pa te i that a maw? a han ti a. A tua mah mah chu an tawng tawh lo. Reingial chu khuavang kal lai an tih ang mai hian a reh vawng vawng a. Chutah Chhingmami chuan, I duh chuan kei pawh min that ve nghal thei e. Engtikah emaw phuba la tur hian i rawn kir leh ang tih hi ka lo ring reng asin, a han ti a. Rochhuanga chuan a la chhang lo. Ka nu leh pa te ber i thah tawh chuan kei pawh min that ve nghal mai rawh. Mahse chu mi hmain hei chauh hi ka sawi ang. I nu leh i farnu ka seh lo. Chu chu van chhanin ka sawi e. I nu leh i farnu ruang chauh i hmu thei a. Anmahni sehtu sakai ruang an thlanga ka seh hlum erawh kha chu i hmu thei lo maw? a tih chuan Rochhuanga chu phu zawk mai. Rochhuanga chuan, Chutin min bum tumin dawt sawi buai duh hauh suh. I thihna tur i pumpelh dawn chuang lo, a han ti a. A aw chu a sang tan hle mai. Chhingmami chuan, Thih hi ka hlau hran hleinem. I duh leh min that hmasa la, ka thusawi dik leh dik lo chu i en dawn nia. Min that rawh tunah. Mahse ka thih rualin ka puma i fa pawh hi a thi ve nghal dawn tih hre dawn nia. Chhingmami chuan a ti ta tlat mai le. Rothunga phuba lak chaka thisena tui hal pasal tha huaisen chu a hawi at a hu mai. Rothunga chuan. Tawng loh loh tur leh sawi loh tur tur hi sawi suh. I thusawi awih tur khawp hianin ka engmah i ni lo tih hria ang che, a han ti tur a mai a. Mahse Chhingmami chuan, I awih lo a hnu i thu ni. Ani chuan tunah hian thi turin ka inpaih e. Min that nghal thei ang tiin a ngawi ta hmiah mai. Rochhuama zawk chu a buai ta tlat mai. Rochhuama chuan, I thi dawn. Lo hmanhmawh khuruai lo mai rawh. A hun ka tihah chuan engmah in a chhan dawn lo che. I pasal pawhin a chhan lo ang che ka lak atang hian a han ti a. Chu veleh Chhingmami chuan, He i thianpa leh ka pasal hi ka duh leh hmangaih vang a nei ka ni lo tih hi nang pawhin i hria. A nupui ka ni chung hian vawi khat pawh nupa nun ka la hmanpui lo asin. Chu chu engvang nge i hriam? I fa ka pai vang hi ni asin. I nu leh farnu kha ka that lo a, ka seh hek lo. Thil nihna hre chiang lo hianin min puh ngawt suh. Tunah ka nu leh ka pai that a, kei hmeichhe awm nem heti hian min phuar hlawm a. Heti chung hianin kei chuan in ral angin ka la en ngai lo che asin. Mipa i nih ngai chuan min phuarna te hi phelh ta che, a ti ta tawn tawn mai a. Rothruaua chuan eng ang rilru nge put tur a hrethiam tawh lo. A rilru chawmawl vek tawh a ni ber mai. Chhingmami thusawi zawng zawng chu hria a, mahse a dik leh dik loh a hre si lo. I kut ka phuar nei ka phelh dawn a, Sakaiah chang la, tichuan min bei ngei tur a ni, a ti ta tawp mai a. Chhingmami chuan a chhang lo. Rochhuanga chuan Chhingmami phuarna chu a zai chat hmawk a, amah chu dingin, Tho la, Sakaiah in ti chang ang che. Tichuan kan inbei ang a, a thi zawk zawk kan thi ang. That tur chen hei chen hi ka lo kal tawh a, ka that ngei dawn bawk che. Chuvangin i dam chhuah theihna turin hun tha ka pe che nih hi. Sakaiah chuan inti chang la, Sakai nih lai nge thah che ka duh, a ti ta hmiah mai. Mahse a kut hnung khira a phelh sak hnu pawhin Chhingmami chu chet sawn zai reng a rel lo. Rothruanga chuan thinrim awk a vin zet hian, Tho rawh! Ka thah hma che hianin min han bei let ta che, a ti tuar tuar a. Mahse Chhingmami chuan chet zai reng a rel si lo. A tawpah chuan a rawn tawng chhuak a. Nang chu mipa ah pawh ka pa khua leh tui zinga a chhuan vawr ber. Tuma tluk phak rual loh khawpa huaisen leh pasal tha i ni. Kei hmeichhe awm nem laka inhrosa turin lo ve. I duh chuan awlsam takin min that thei a, ka tang hauh lo ang. I hmelma, ka nu leh pa pawh i hmelma leh ral kan ni. Chuvangin ka lu hi la la, i pasal thatna belhchhah nan chuan hmang ang che. Ka pasal hi ka tan chuan pasal lem ang chauh a ni. I kuta thi turin ka inpeih tiin Rothruama hmaah chuan a ṭhing ṭhi ta rap mai. Rothruama chuan mak a ti a, sawi tur a hre lo mai ni loin tih tur leh tih loh tur pawh a hre tawh lo chu ni ber e. Chhingmami Sakaia a chan hun nghakin a inring em em ringawt mai. Mahse, Chhingmami lah Rothruama thah hun nghakin. A hma a lo thu kun ve ngat ngat bawk si a. A tawpah zawng Rothruanga chuanin a hriam hrei chu a dah thla ta nge nge a. Ka nu leh ka nau kha i tha nih loh takzet chuan ka ngaidam ang che. Chu chu tunah hianin ka fiah nghal dawn a. I sawi ang a lo nih loh veih chuan i tan himna hmun tur a awm lo tih hriang che a han ti bul hmuk mai a. Chhingmami chuan, I awi loh chuan i duh leh min that hmasa rawh a lo ti chhum ve hmak mai bawk si. Rothruama rilru chu buai tak a ni. Chhingmami chuan, Hei i thianpa hi ka pa remruatna vang chaw nei ka nih zia chu i hei ka ring bik lo. Ka dam chhung hian ka pa vangin nei hlen dawn pawh ni la. I fa ka pai chhung hi chuanin ka inpawl tir lo ang, a lo ti leh hmak mai a. Rothruama chuan thinrim seh chilh nawk nawk hian, Chhingmam, thulawi lo mai mai sawi suh. I sawi ang a nih loh vei chuan i inchhir hle dawn a ni tih hria ang che. Tunah haw la, i nu leh pa ka thah thu kha tu bulah mah lo sawi hlek suh. A nih loh chuan ka lo let leh ngei ngei dawn a ni tih hria ang che, a han ti a. Chhingmami chuan, I duh hun hunah rawn let ang che, a lo ti sam et a. Khua a var chiang ta bawk a. Rothruanga chuan, Haw rih rawh, a ti a. Amah zawk chu a nu leh a farnu ruang a hmuhna lam panin a kal ta nghal a. Chhingmami chuan, Ka thusawi a dik tih i hriat hunah i rawn kir leh tho ngem? tiin a han au zui a. Rothruama lah a beng ngawng kal ngut ngut tawh mai a. Hawi let leh chu sawi loh, chhan khat pawhin a chhang ei lo. Rothruama chu a inngaihtuah nasa mai a, a chang leh a han ding leh chut thin. A rilruin, Engah chuan ka lo thah hmasak loh chu aw, a han ti leh rih thin. Let leh mai te chu a han tum that that thin a. Mahse a sawi kha a dik leh dik loh fiah hmasak tha ti si. Dawt a hrilh a nih te a han ring rum rum thin a. Mahse a hmelah leh a tawngkamah zamna a nei reuh si lo a. A pa nen kha chuanin an inang lo kher mai. Fapai chungchang a han ngaihtuah chhuak leh a, a sa phat phat mai. Rothuaman a nute vanduaina tawhna hmun a thlen leh chuan ni pawh a van lei zawl titih der tawh mai. Rothuama chu kawng atang chuan a peng thla nghal thuai a, a nute ruang a hmuhna atang chuan a zuk hawi thla a, mahse sakei ruang hmuh nei lo. Chiang zawka enfiah a duh vangin a tawlh thla ta hrawt hrawt a. Thlang deuh fe ah chuan thang pawn hliah deuh chiah hnuaiah hian sakei ruang chu a hmu ta tlat mai. Rothruama chu ding chat a, Chhingmami khanin thu dik zawng a lo sawi ngei ni tih a hre ta a ni. Mahse a ringhlelh zui duh tan chuan Chhingmami hian a nute a seh lo tih a ti chiang chuang lo. A inthup tumna remchang pawh a ni thei tho mai. Rothruama chuan inthut hmun a han rem a, thil kal dan ni thei awm ang zawng zawng chu a han ngaihtuah kual chiam chiam a. Chhingma mila rinhlelh fo chu tha ber ang nge tha lo ang tih a hrethiam thei lo a ni. A thil sawi te kha lo dik ta se, a nute thattu ngei chu a thah sak ve a ni phawt mai a. Mahse chu chu thu dik pawh lo ni se, engkim bul leh a chhan ber chu Chhingmami te chhungkua vang a ni tho tho tih chiang a ni. Rothruanga chuan chu sakei ruang let reng chu pan hnaiin a han kuai let vel a, mihring sul hnu leh silai mu hnu hma awm lo a, a taksa erawh a hliam nasa hle a, a bik takin a lu bawr leh a nghawng velah chuan sehna hnu hma a tam ngiang mai a. Chhingmami sehhlum leh an inbeihna nih a rinawm viau bawk a ni. Rothruanga chu a ding hluai a, engtia khawsak zel tur nge tih a han ngaihtuah vawng vawng a. Chutah a pute khaw lama let rih phawt mai chu tha berin a hria a ni. Tichuan kawng lam panin a chho ta hnak hnak a. Mahse kawng a thlen chuan a rilru ah Chhingmami nau pai chungchang bawk kha a lo lang leh zawk mai. Kha thil kha hriat chian a ngai tak e. Tin a thianpa hmu lova let leh ngawt chu a tha ber lo a hriatna a nei avangin Chhingmami te khaw lam bawk chu a pan leh ta nge nge a. Mual chuan khawtlangin an lal nupa thih dan rap thlak tak mai an hriat chuan tute pawh mai chu an bar a khaihin mak an ti em em a. Chutiang taka rawn che tur chuan tunge a ni ang tih an inrinsiak ta luih luih mai. Mitin mai chu an nun a ral ṭi nghal em em a. Mipa leh tlangval an thin ur an insawh nghawng nghawng laiin hmeichhia leh tar chak lo te erawh thlabarin an nun an hmang thung a ni. A upa te ho bula a lo sawi lawk tawh angin a makpa Liankima chu lal a ni ta nghal a. Chu ni rapthlak leh vanduaithlak tak maiah chuan Mualchuan khua chu a ngui nghuai mai a, tumah hlim hmel pu reng an awm lo a ni. Mualchuan khawpa pasal tha, val upa leh tlangval zawng zawng chuanin chutia rul ral a rawn che an lalte nupa rawng taka rawn thattu chu tu pawh ni se, zawn chhuah a, dam a chhuah an tum loh bur mai. Mahse tunge a niang? Khawi khaw pasal tha nge tih erawh an hre mai thei angem? Chutih laiin mual chuan khawlal thar Liankima leh a nupui Chhingmami chuan pawikhawihtu chu an hre chiang dun kher mai si a. Mahse chu chu sawi chhuah chi a nih leh nih loh an hre si lo. An hre lo awm hmiah hmiah mai a ni. Chhingmami chuan a nu leh pa thi chu a tuar ngang mai a. An thih dan rapthlak tak avang chuan a rilru a na zual em em a ni. An lal nupui chu a thlan tur thuk takin tlangvalin an lai a, tichuan ui takin an phum ta a. An lal erawh chu Chhingmami duh danin an ur dawn a ni. Tin an lal hi vantlang leh mimal tu mahin han demna tur an hre lo. Lal tha tak leh khawtlang hmangaihtu nia an hriat tlat avangin an ui em em a. Chu chuan phuba lak duhna pawh pein an thin a ur zual phah nasa hle a ni. Tichuan an lal urna tur ramhnuaiah tlangval hoin thing lian tak mai kitin an zawn hawp mup mup a. Lal kawt zawlah chuan dahin chu chu a lai takah an hem phel phawk phawk a. A themthiam deuhin mihring leng turin an ker ta ngat ngat a. An zawh fel hnu chuan an lal ruang chu an zalh ta a. Thing phel lehlam an ker kuar ve bawk chuan an chhin ta a ni. Tichuan a hnuai lamah mau pum leng tawk velin an rek kuah a. Tichuan, tichuan tap aiah a kuang dahna turin an dawh sang ta a. A hnuaiah chuan mei an chhep ta hluah mai a. Tichuan an lal chu an ur ta a ni. A hnuai mau kawlenga an verh kuakah chuan mau an rawlh a. Chu chu vut sawhin uluk takin an char leh thlap a. Mau hmawr lehlam chu in hnuaiah leilai khuarin an phum ta a. Chu chu a khurim chhia leh mihring taksa tawih tur luan chhuahna tur a ni. Tichuan Chhingmami pa ruang chu an ur tan ta a. Chhum lo chat lovin a taksa zawng zawng a tawih ral vek hma chuan an ur dawn a ni. Thla thum chhung lai te an ur thin avangin mual chuan tlangval te chu an hah dawn hle mai a. A urna tur thingro ramhnuai mi an zawn ngat ngat a ngai dawn a ni. Tin zanah pawh chhunah pawh englai mah chawl lova a urna mai chu vil ngat ngat a ngaih avangin an ko a rit dawn hle mai a. Mahse an lal an chawimawi theihna hnuhnung ber a nih avangin tumah an phun eih lo a, an lal chu an hre chiang lo em a tin a ni. An dem awm lo ve. Chuti tak maia tlangval leh pasal tha ho an thin a ur avang chuan an lal thattu Roṭhuam atan chuan fimkhur theih tawp a ngai ngei dawn a. Mahse, engmah chinchang hre si lovin an khaw lam chu a la rawn pan ta deuh deuh si ni. Thim thet thetah Roṭhuama chuan mual chu an khaw kawt chhuah lung dawt thleng a. Roṭhuama chu a han thu chawl vang vang a, a mit chhingin van lam a han hawi chho a. A nun hman dan leh a chunga thil thleng teh hrep chu hriatthiam harsa a ti khawp mai. Reimawi tawka chawlh hnu chuan kal leh turin a han ding chhuak a. Chutah chiah chuan a rilṭam zia a hre chhuak nghal a, a pum chu a rawn ri kal raih raih mai. Mahse Roṭhuanga chuan a rilṭamna theihnghilh tumin thil dang a han ngaihtuah lui hram hram a, chuti chhung erawh chuan a tha a zawi ṭan titih der mai. Mahse thil dang ngaihtuah lui hram hram chung chuan khua lut ta. Khawi lam nge a pan ang a? Tuin nge a pan ang tih a han ngaihtuah leh rauh rauh a. Liankima te in pan phawt mai chu tha bera hriat avangin a pan ta a. Liankima te in a thlen chuan pawn lamah kawngka thing fakin an lo do than mai hi lo ni a. Midang han biak a han zawh teh duah a hreh bawk si avangin a hawi a hawi a. A tawpah chuan anmahni in hmuh remchang pahin an kawmchhak te in luh a rilruk ta a. Muangchanga inherin a kalsawn leh ta nghal a. An in chu a hma ang bawkin a lo la ding ve ran a. Roṭhuama chuan a chhungte a mitthla hmu reng chungin an in chu a thlir vawng vawng a. Sawi thiam theih chiah si loh hian a rilru chu a vai ngawih ngawih mai a ni. Hmana an hlimna ni thin kha tunah chuan in ram mai a lo chang ta si a. Hmana khawkhat pasal tha leh an chhuan vawr a nih vena khua ngei chuan Mikhual mai a ni ta si a. A pawi khawih phei chu hria se an zuah hauh lo ang tih a hre nghal. Chutia baihvai taka an inram tawh a thlir vang vang hnu chuan an kawmchhak te inah chuan a lut ta tawp mai a. Rothua hmel an hmuh chuan an lo lawm der thiam hle mai a. A chhungte dam leh dam loh te zawtin an ngaih thu an lo sawi nuam a. Rothua chuan an dam that thu chauhin a chhang thung a. A chhungte thih dan chu sawi kher ngaiin a hre lo a ni. Rothruanga chu ei tur an chhum that leh laiin an kawmchhak pa nen chuan an lo titi tui hman hle a. An lal nupa thih dan rapthlak an tih zia leh a thattu hriat an chak zia te chu an kawmchhak pa chuanin a sawi charh charh a. Rothruanga chu rinhlelhna an neih hmel lem lo bawk a. Rothruang pawhin mak a tih zia chu hahipin a lo tuihnih ve zel bawk a. Rothruanga'n chaw te a eikham ve hnu chuan leng chhuak satliah tura chhuin a chhuak ta nghal a. A theih chin chinah amah chu midang inhmuh tir loh hram a tum a. Lal in bul velah te chuan han tei chhoin a thian Paliankima chu a hmu chak ber a. Mahse ani zawng Lal a lo nih luah tawh vangin a beisei ngam chuang lo ni. Mahse a vannei siamin Chhingmami pawn rawn chhuak chu a hmu fuh ta hlauh mai a. Midang awm ve kara lo koh chu thil tih chi rual nia a hriat lo vangin a zun ram thiar zo lut leh tur chiah chu a han khuh kharh mai a. Chhingmami chuan Rothuama aw leh a khuh chu a lo hai lo nasa kher mai. Rang lutukin a rawn hawi let nghal a. Rothuam pawh a rawn hmu chiang kher mai. Rothuaman Chhingmamin a rawn hmu ve ngei tih a hriat chuan a lawm kher mai. Thil dang ngaihtuah buai lovin Chhingmami te kawmthlang lam chu a pan nghal thuai a. Chhingmami chu zanreiah tal a rawn chhuah leh a ring ve tawp mai a ni. Zan a rei zel a, Chhingmami rilruah pawh rohruam bak a lang tak tak thei bik lo. Chhuan lam tha tak siamin a pasal Liankima bula sawiin a chhuak ta nge nge a. Liankima erawh chuan a nupui Keimi chhuah duh chhan dik tak chu Saseh tura zawn duh vang a nih a ring ve thung a ni. Zanlai ar a khuang al al tih chuan Rothruanga chuan Chhingmami thawm rawn ri chu hre thei ta. Chhingmami rawn thlen chuan ka nghak rei hle mai che. Mahse kan thu hi a nih tur ang ang ni fel law law se ka duh vang a ni a han ti a. Chhingmami chuan ka dawt leh dawt loh chu i hre chiang tawh em ni? tiin a lo chhang a. Rothuama chuan, A hmuh zawng ka hmu ngai lo. Mahse naupai chungchang kha nia ka hriat chen duh chu, a lo ti a. Chhingmami chuan a chhang hauh lo. Rei ngial an ngawih dun hnu chuan Chhingmami chu a rawn tawng chhuak leh a. Hetiang khawpa ka nu leh pa te i thah duh hi ka ring ngai lo, a rawn ti chhuak a. A tawngah chuan lungchhiatna a tel tih hai rual a ni hauh lo mai. Rothuama chuan, Thil kal tawh sa sawi tuma lo nghak che ka ni lo. Ka fa chu i pai tak tak em tih hriat chian tum chauh ka ni, a han ti chang rawt mai a. Chhingmami chuan, Tun thleng pawh hianin min la ring lo ni maw? Hei ka nau pai avang hian nupa nun ka la hmanpui thei lo a, chu chu i thianpa hian hrethiam loin hmel hlim pawh min la hmuh lo asin. Mahse pawi tihna pakhat mah ka nei chuang lo. Ka duh leh ka hmangaih vanga nei ka ni lo tih hre chiang ber tui ni, a ti sak sak a. Rothuama chuan, Ka ringhlelh che ka ti lo. Thudik hriat tumin ka zawt mai che a ni. Kan chet sual kha tum khat chauh a ni a, a mak ka ti a ni, a han ti a. Chhingmami chuan zam hauh loh hian, Tum khat chu ni mahse vawi thum lai a ni. Chi loh thei ve. A chhiar lak lo ta. I rinhlelh leh rinhlelh loh ah thil nihna hi a danglam lo, a han tih chuan Rothuam chuan insawi tur a van ta hle mai. Lei lam bihin a kun ngar mai a. Liankima zawn zung tur lo chhuak ralkhat a Rothuama kal liam tur chi a hmuh rualin a nupui Chhingmami an kawmthlang atanga a rawn chhuak chho hlawl mai a han hmu leh chu a ngaih a tha lo ngei mai le. Chhingmami hnenah chuan I awm dan hi ka lawm hauh lo, a han ti ram hmak mai a. Chhingma min chhan a tum lai tak chuan midang lo chhuak ve an awm avangin engmah sawi lo chuan an inchhungah a luhsan ta a. Liankima pawhin midang awm lai leh hriat laia inngur chu a duh bik lem lo a, thinur teuh chuan in inchhungah a lut ve ta. Kuang ur viltu an la tam avangin a thinurna han sawi chhuah leh tih lan rem si lo. Tuma hriat lohin Liankima chu a insawh a insawh mai. A rilru hre miah lovin tlangval leh upa ho chuan phuba lak chungchang ringawt an lo sawi ve bawk a. Chutia nupui leh a thianpa ngawih ngawih tunang zan rei tawh lutuka an han inhmu fal tur chu enge an tih ang? Enge an sawi ang tih ringawt mai chu a ngaihtuahna luahtu a ni a. Chhingmami nen an inneihna lah thla hial a vei tawh a. Nupa nun hman tak ngial pawh a la duh lo te a ngaihtuah chhuah phei chuan hetia an lo inhmuh ruk thin vang hi a lo nih hrep dawn hi a ti rilru ta tlat mai. A thinlungah thikna a rawn so bulh bulh a. Eng khaw sawi set set lo a, Chhingmami chu sah bun hmawk mai a duh ta rum rum a. Chhingmami hi a duh leh hmangaih vang a nei a ni lo tih chu amah pawhin a inhre chiang khawp mai. Chuta karah a thianpa nen an inkawm theih loh phah bawk a. Thinrim em em tur a nih laiin an inneih hnuah Rothuama leh Chhingmami an lo inhmur thin anga a han ngaihtuah meuh chuan a thik lo thei ta hauh lo a ni. Rothuama kal liam tur kha a hmu hman zuai chauh a ni a, Rothuama ngei a ni tih erawh a chiang. Mahse a nupui nen an lo tum dun a ni tihna erawh chu a ni lo. Hriat pawh a la hre chiang hauh lo. Chuti chung chuan an tawm dun anga ngaihna a nei nghal deuh mai chu a ni a. Chumi avanga a thin urna leh thikna chu engvang nge ni ta ang? Chhingmami chu a lo hmangaih hman ve ta mai em ni tih pawh a inhrethiam tawh lo ni. Rothuama a thlenna an kawm chak te in a luh chuan a tum loh deuh maiin tlangval leh an khaw pasal tha an lo awm khup mai chu mak a tiin thil fel lo awm a nih a ring nghal mai a. A rinna tichiang turin a silai leh a sahmiam dahna lam chu an melh zauh a, a lo awm ta hauh lo mai. A rin ang ngei chuan an zinga val upa pakhat chu lo ding chhuakin, Khaile, Thuama, nang hi kan Lalte nupa rawng taka thattu i nih rinhlelhna tha tak mai kan nei tlat mai a, a han ti a. Rothuanga chuan a chhang lo. Val upa bawk chuan, Sawi duh i nei em? a han ti a. Rothuama chuan zamna chhe te mah nei lo hian, Rinte chu thiang alawm, a lo ti mai a. Rothuama chuan an val upa mitah tak chuan an en kal mai a. Hlauhna leh zamna a nei hauh lo. Mahse thil a dik dawn lo tih pawh a hria. Chu inchhung boruak chu a rit sawt kher mai. An tam hneh em mai a. A ni hmanraw nei bawk si lo chuan a hneh dawn lo tih a hre chiang a. Mahse a hlau chuang tlat lo. Valupa chuan, Rin chu thiang tak ang. Rinna chu a dik tih i pawm angah pawh a ngaih theih a va nih hmel ve, tiin Rothuama chu han melh a. Rothuama chuan, Ka pawm leh pawm loin kawng ro a sut leh sut lo a thu te pawh aniang chu, a lo ti ve leh khauh bawk a. Valupa chuan Rothuama sahmim atang chuan an lal luvun leh a sam a hlehsak a dah kha a rawn phawrhin, Thuama, hei hi tu luvun nge tih tumah hrilh kan ngai loin ka hria. He khua luvun hlehsak awm chhun chu kan lal chauh kha ni, a han ti a. Rothuama chuanin a tihsual leh a fimkhur tawk lo zia a hmuh chuan pawi a ti hle mai. Mahse chu a pawi tihna chuanin engmah a thlak danglam dawn lo tih hria. Pawi tih anga lan buai pawh tum tawh lo. Midang lo awm ve. Amah khawi leh thah chak em em hmel pu ho chu a han enkual a. Mal leh malah chuan tuman an cho lo tih hria. An val upa chuan, Pasal tha i ni a, i fimkhur lo deuh a ni. Ninhlei thil thua i sahmim hi naupangin enin hei hi an hmu ta hlauh mai a. I tan a pawi a ni tih hrethiam lo na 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 chuan pawnah lek chhuakin Puitling sinin an lo hmu ve ta si a, he kan lal luvun kan hmuh rual hian a thattu pawh kan hre chhuak ta hlauh che a ni e, tiin thil awm dan chu a han sawi charh charh a. Mahsela, he thil tih hi nangma ka atang ngeiin hriat ka duh, tiin hmawr a han bawk a. Awm zawng zawng mit chu Rothuama chungah chuan a fu ta thuap mai. Rothuama chuan, In lal luvun hi ka awh nan ka sam hi ma dah dun awm a. An dah ni a tin sawi ta ila engtin nge in tih ang? a han ti a. Thawm a awm nghal hak mai. An val upa chuan lo khap vatin. Chutiang ai ti duh nih chuan i thu ni a, keinin thu dik i sawi hma chu Zawlbukah kan dawp dawn che tihna a ni mai awm ve. Damin i chhuah a rinawm ta lo hle mai. I duh dan ang tak chuan he thil chungchang chu han sawi ta che. Kan lo ngaithla ang e, tiin thut hmun a rem ta a. Rothuama chuan, Inngaihtuah lawk ka duh e, a han ti a. A sawi zawh rual chuan a mit a chhing ta vang vang a. Thil awmzia leh engkim mai chu a chin chhuak a han sawi vek mai chu duh a. Chumi a nih chuan tumahin an dem a ring lo. An dem lo mai ni lovin an leinat a ring ve em em zawk a ni. Mahse thil nihna dik tak chu sawi ta se. Chu mi nghawng tur chu a han ngaihtuah ve leh a. A hmasa berin a fapai mektu Chhingmamin a tuar hmasa ber ang a, mualphona zawng zawng khumin thah hial an duh ang tih a ring a. Chu chu a fa a pai avang ringawt pawh chuan a remti thei si lo ni. Tin a pasal leh an lal thar, a thian tha ber ni bawk Liankima chu miten eng hmuhin nge an hmuh tak ang? Lal nih zui chu sawi loh. An that ve duh hial mai thei tlat a ni. Chu chu a remti thei lo bawk a ni. Tin zah taka an lal kuang an ur mek pawh hi an chhunzawm duh kher lo ang. An khawtlang chu buai tak tein an buai dawn tih chiang a ni. A thianpa nena an thuruk kha chen an lo zep tawh hi a sahim nan ringawt a zep tlang theih leh si loh chuan Mipa a inchhiar ngam dawn lo va, a thianpa ai pawhin nep a inti ngei ang le. A chhungkua an thim ang tawh a, kha zat kha hrehawm a lo tawrh phah tawh a. Tunah sawi chhuak leh se, khang a chhungte leh he thil avanga harsatna leh thih phah ta te khanin an lo nun leh phah dawn si lo a. A nih tur ang ang niin a tuara te chuanin an tuar a zo vek tawh a ni. Chung zawng zawng a ngaihtuah chuan thil nihna sawi chhuah chu tha a ti ta lo a. Tawrh a ngai nih pawhin tawrh tlang mai chu a tih tur niin a hria. Thudik a sawi vanga khawtlang buai dan tur leh nunna tam takin a la tawrh phah thei dawna a hriat rual chuan a rawn meng a. Rothuam a rawn men rual chiah chuan an thlang lama hmeichhe thlabar awin, Sa tla e, sa tla a tih tuar tuar thawm chuan inawm ho ngaihtuahna a la peng ta thut mai. Chu an phawk lek thut hun remchang lutuk chu Rothuanga chuan bawh pel a tum lo. Chu le! tih pahin a bula tukverh hnai berah chuan a inkhawh chhuak ta zawk mai. Chu veleh in a awm ho zawng zawng chu an phu nghal suau a. A then Rothuanga zu an chhuahnaah chuan an zuang chhuak ve nghal a. A then kawngka puiah an phek buai ta nuai nuai mai ni. Chu in atang chuan vawi leh khatah an darh chhuak nghal huk mai a. Satlan um dawn nge? Ral tlanchhia an um zawk dawn tih ngaihtuahna hun pawh a awm ta hek lo. Pawnah chuanin an tlan darh ta chiam mai a. A thenin, Kha ral, ral a lo tlan em an ro, kan lal thattu ro thuam a, lo man ro, an tih tuar tuar laiin thenkhatin, He lamah hian sa tla e, he lamah, he lamah hian tiin an lo au ve chel chul bawk a. An buai dan a sai sa ta nuai mai. An val upa pawh chu a lo hawi aa vel mai mai a ni ber e. A then a um tur zawk hre lo lah chu an intlan thelh ang seng sung a. Thianten he lamah an ti avanga tlan lohna lama tlan kir leh ta nul nul lah an tam. An phili buai zia an hmuh chuan an val upa thinrim lutuk chuan a ha chang a thial rap rap a. Thinrim aw teng chhuai mai hian, Rothuama kha um zui ro, khawiah mah tlan bo hman tur a ni lo, a ti tuar tuar a. An val upa kawhna lamah chuan an liam zung zung a. Satla um tura tlan liam hman pawh an thahnem hle a. Val upa chu thin ur eng phiar hian lal in lam a pan tau sawk sawk mai a. Nang phiang sen hi maw lo ni che a? A va mak lu lai ngai deuh ve. Kan khaw tlangval huai sen, mi leh sa zam ngai lo. Kan chhuan vawr ber maw hmelma lo ni hrep che a? I dam tawp lo ang le, a ti chhuak bawrh bawrh mai a. Thil awm dan chu upa leh lal hrilh hlan a nghak hlel kher mai. Zan thim sa leh ral hma buai ngai lo leh zam ngai lo Rothruanga chu thim thamah a tawm kar mai a. A tlan liamna lama tlangval dang an liam zawh chuan fimkhur taka lo chhuakin a innghahna in bawk chu a pan ru leh ta them them mai. Tunah chuan tumah he a pian leh a seilenna khuah hian rin tur an awm ta lo ni. Mahsela, a innghahna inah chuan thawm a la tam em avangin thenawm khawveng ho thil awmzia zawta an leng a nih ring a, chu mite hawn darh hun chu a nghah a ngai dawn tlat. A chhan chu khati teh thuta an buai tak avang khan a sahmim leh a silai kha tuma inlak nachang an hriat a ring lo ni. An lo la hlauh a nih erawh chuan a tan a buaithlak khawp ang le. Hmanrua engmah nei lova amah thah tumtute chuti zozai hmachhawn chu mi a tan lo chuanin tih chi a ni lo tih a hria. Tin amah chu a hla thei ang bera tlan chhe tura an ngai ngei dawn a. Chuvangin khawvar hma chu khaw chhungah hian a him a ring zawk hle a ni. Mahse fimkhur erawh a ngai leh zual ta a ni. An hmu vei anih chuan an tan a ni chu bel chhung sang hlauh a ni mai dawn si a. A awmdan leh a dinhmun teh hrep chu a han ngaihtuah thin a. Vanduaiah pawh hian A vanduai thlak chung chuang hlein a hria. Amah pawh a inlainat ve kher mai. Mahse tun hi lung tih puam hun a ni lo tih hria. A bul ber pawh a lo fimkhur tawk loh vang a ni a. Tumah dem tur an awm lo. Amah nghak hlel taka lo nghak fan fan tu Ramia han ngaihtuah a. An khua hruai tur an awm ta lo mai ang tih pawh a hlau hlel ta lo. Mahse dam khaw chhuah erawh a tum ruh hle thung a ni.